so thing wina kan kap dona organic hi NPK nia chuan hi AGF ania hi rannung avenna rannung nan bom tur venna ania hi PB ni boka yang ho hianin hi PPM ania organic ania yang ho hi chemical atel lawa sema chu so thing ka nana kan mangchin don ani chuan hi ml som trawatel tur tin ml som chu tilai chen borvel hi ni chu tam lowa kan burin kan kap don ani kan siam photanga tian kan het bon kewanga ni kan titam deuh tang chuan hi NPK a vitamin angani chu let ve lenga bun lenga chuan hi aran nung venna khani letling lo deuh siama chuan ti khanin heta hian tui an pol le don ani tui pol main kan ka na tu siam lokange kan fit lokange ania tama ti lenga chuan hi ta te hian ale lam hi ten kan hian lut le don ni tiang gan bur ang hi sam em ya batari mang ni a pam ha ngai velawa ka ti hi short bi kani tui kan thun le phutang tui a khathian tui kan thun le don ani kan bura ni kan ka na tur bura hin tui liter som panga vela lenga chu chuan so thing a hna al akung te a bul te a ho kan kap don ani
hian kap char char mai ni a phu tha a kam buai ngai ve lo he kan khol han hi kan gan hi sakko mai tiang kan bu hi taksa ha dam bik man em mai a thing le marcha na thai ho han in an khat puyen pia kan hmang ve chin do na ni kam buai ngai lo hi tiang kan bu that em chu ni taksa ha dam bik a tiang bu char char mai kan ka na hi mi chim ta na a lo om lo wa ma chemical tel lo wang hian in thai kan ka pon mi khat ka lima ei hal kha chu ti khan ni mi khat bor vel om ko chen a ei hal thai ra ko ka po ni la ei hal the ni kan a pu cha em mai ni tinglang nun achang le na kan thuka achang le aluya kan kala te chuan e tuna po ngal pui pu chang le huala koi ngal bu ni
tun tum kan ve do hian en tur awm dawn a ni an lut vat vat tawh mai Koingal hi an thing hnai tlan te thlir thin a tin chuan boot hi chang le an la a chang len hral a tuna pawh khian a vung thiar te an awm a coco ah khian vak map map mai ni ei pawh an vak ve nak nak mai Koingal bu hi a lun tha deuh chu sing chuang ten an hralh thin a ni hual tu ni man hla thin em em mai a no khat za in a chhum hmel sa no khat za in kan khua chuan an zawrh thin bawk a ni tumina pawh hian van zau ah hian Koingal bu hi busom hnih dawn hual an awm tawh ani hual teuh tawh mai khua a in kai tha ani khuai lei duh tan chuan van zau lamah Koingal bu leitur awm tawh ang kan video te min lo thlir saka min lo en sak thin tu te zawng zawng chungah lawm thu kan sawi a min lo subscribe ve leh teuh turin min subscribe lo te pawh kan in ngen a sauh thing pawh hma sawn chho ve zel a video chi hrang hrang channel ah kan upload zel dawn a ni like min lo like sak min lo share sak hram hram turin kan in ngen ni kan lawm tian hna kan thawh zawh tawh lamah hopa in thila sangha kan man a khung ho khu a hrah nikum a ṭhal a naute kan man dil a kan dah ani a dil nei te khanin lui ami a hrah no te an rut ve ma ula dil a han dah ula a tui em em mai a man hla em em en thang tha duah chaw pe pi sawn ki nikum ṭhal a kan dah kha ti chen hin ni tawh ani